Thlirtute chibai ule. Video hmasa lamah Delhi sorkar hmalakna leh an hnathawh hrang hrang kan tarlang a. 2020 Delhi inthlan dawna mipui hmaa Kejriwal-a an kawmna video te pawh kan tarlang tawh. Kan sawi fo angin 2020 February thla-a Delhi inthlanah Aam Aadmi Party hian seat 62 an la a. Congress-in seat khat mah hmu lovin BJP-in seat riat an hmu a. He 2020 inthlan dawn lai vel hian channel hrang hrangin Kejriwal-a hi an kawm a, tin Delhi khawpui veng hrang hrangah chhuakin mipuite ngaihdan an zawt kual bawk. Times Now channel-in mipui hmaa Kejriwal-a an kawmna video kan ti chhuak tawh a, tun tumah hian channel dangin mipui hmaa an kawmna leh mipui lam thusawi thenkhat kan thlir ho ve leh thung dawn a ni. A hmasa berin Hindustan Times chanchinbu leh CNN News 18 tangkawpin Leadership Summit an huaihawt a, mipui hmaa Kejriwal-a thusawi hi lo ngaithla ila. Kum nga kan sorkar chhunga kan hnathawh kha mipuiin tha an tiin an sawi sup sup a, khawiah pawh kal ila mipui ten kan hnathawh chungchang thu an lo sawi zel a, chuvangin bjp ho pawhin Delhi ah chuan hnathawh a ngai ngei a ni tih an hria a, inthlan dawnah unauthorised colony te registry an tihfel sak vek tawh thu te an rawn sawi ve a. Tihsak tak tak erawh an nei chuang lo nain hnathawk anga lan ve an tumna hrim hrim pawh hi a lawmawm a, Delhi ah chuan hnathawh ve ngei a ngai tih an hria hi thil lawmawm tak pakhat a ni. Tun tum inthlan lo awm tura kan party campaign dan thar hi mak in ti ve ngawt ang. Hmun dangah te chuan politician ten mipui hmaah thu an sawi chiam thin a. Keini kan campaign ve naah thung chuan politician in mipui pungkhawm hmaah zawhna an zawt a, sangkhat zakua sawmkua pathum atanga sangkhat zakua sawmkua pariat chhunga bjp sorkar khan Delhi mipuite tan eng nge an thawh an ti a, tuman sawi tur an hre lo. A nih leh sangkhat zakua sawmkua pariat atanga 2013 chhung khan Sila Dixit-i kaihhruai Congress sorkarin eng nge a thawh tiin an zawt leh a. Delhi Transport Bus leh Metro leh kawngchhawng chungchanga Sila Dixit-i hnathawh tha an tih thu leh an hriat reng thu an sawi a, a bak erawh sawi tur dang an hre tawh lo. Chumi hnuah 2015 hnuah Kejriwal-a sorkarin eng eng te nge a thawh ve tia zawhna an zawhin mitinin thusawi inchuhin an ban an phar suau a, a thenin school an siam tha an ti a, a thenin hospital an siam tha an ti a. A thenin kan fate chumi khami chu an tih sak an ti a, a thenin tar leh upa te sakhaw hmun thianghlimah an hruai an ti a, a thenin tui in tur min pe, thli paihna pipeline min siam sak, kawngpui min siam sak, chumi khami chu min tih sak tiin mitinin bial tinah an tana kan hnathawh te vantlang inkhawmah an sawi a, chu chu kumin inthlan thupui ber tur chu a ni. Sorkarna kan siam hmasak zawk a, ni sawmli pakaw chhung Chief Minister ka nih laia kan hnathawh te pawh kha Delhi mipuite hian an la hre reng mai. Ni sawmli pakaw chhung khan Delhi khawpuiah corruption kan ti tawp hmak hman a, kan ti tlem a ni satliah lova kan ti bo vek hman a ni. Mi inthamna an dil cheu a nih chuan hnial lovin an aw leh an video te record ula, chung thamna diltu officer te chu zelah kan khung zel ang tiin Delhi pumpuiah thu kan theh darh a, ni sawmli pakaw chhung lek khan officer 32 lai zelah kan khung hman a ni. Chutiang a nih avang chuan officer zawng zawng an fimkhurin man an hlau va, traffic police leh police te pawhin mipuite hnen atanga sum an lak thin an bansan vek hman a. Khawi office ah pawh hnathawktu ten thamna pawisa dil se mipui ten an phone phawrhin thlalak leh voice record ah an vaw va, tuman an dil zui ngam ngai lo. 2015 a sorkarna kan siam leh hnu pawh khan a tir thla thum chhung chu chutiang chuan kan kal a, officer ten thamna lak leh eiruk an ngam ngai lo. Mahse chumi hnu chuan sorkar laipuiin kan kut atangin Anti-Corruption Branch min chhuhsak a, engmah tichhunzawm thei lovin min siam ta a ni. Heng thute ka han sawi lanna chhan chu vawiin hian Delhi sorkarin sorkar school leh hospital te kan siam tha a, mahse heng a hnathawktu, zirtirtu, principal, staff, medical officer, doctor, nurse leh thawktu dang zawng zawng te pawh hi tun hma mite tho kha an ni a. Chuti chunga sorkar school leh hospital te kan siam tha thei a nih chuan Delhi Police pawh hi kan thuhnuaiah awm se chuan kan siam tha thei ngei ang tih ka sawi duh vang a ni. Tunhma thawktu ngai vek kha an la ni hlawm ang a, mahse politics a danglamna a thleng a nih ngat chuan kan thlak danglam thei ngei ngei ang tih hi kan chiang a ni. Tin, tunhma atanga ka lo sawi ve fo thin chu hei hi a ni. Vawiina kan sikul chhiat chhan chu kan politics chhiat vang, hospital chhiat chhan pawh kan politics chhiat vang tho, kawngpui chhiat chhan leh electric chhiat chhan pawh hi kan politics chhiat vang tho hi a ni. Vawiin hian kan politics hi tha se chuan engkim a tha vek ang. Heng thu a sawi hnu hian a kawm tupa in state dang hrang hrangah Chief Minister leh Deputy Chief Minister te inkarah eng eng emaw a awm thin a, chumi chu ka ni duh, chumi chuan a rem ti lo tih leh eng eng emaw neuh neuh hi hriat tur a awm fo thin. Mahse Manish Sisodia nena in inkar hi erawh chu a tha in eng buaina mah in nei lo niin a lang a, engtin nge hetiang hian in awm theih bik tiin a zawt a. Kejriwal hian A chhan chu mimal thil engmah kan ngaihtuah loh vang a ni. Sisodia lak atangin eng hlawkna mah ka beisei lo va, anin ka lak atangin mimal thila hlawkna engmah a beisei hek lo. Mimal hlawkna um chu ni se, engvangin nge he department hi ka chan loh? Engvangin nge chumi department chu min pek loh tih ang reng velah kan buai kan buai mai thei. Mahse tuna a dinhmunah hian a lung a awi a, keipawh ka dinhmunah hian ka lung a awi a. Mipuite tan rawngbâwl sakna remchang kan nei ve ve. Kum ruk kum sarih liam ta ah te kha chuan tumahin tunge Kejriwal ni a, tunge Sisodia tih pawh an hre lo. Mite takte kan ni a, mahse he ram mipuite hian nasa takin min hmangaih a, kan chungah beiseina leh rinna nghatin mawhphurhna sang tak min pe a, hetiang mawhphurhna min pe hi kan lawmin nihlawh kan inti em em a. Remchanna kan hmuh ang zia zelin a tam thei ang ber leh a hlawkthlak thei tur ang bera mipuite rawngbâwl sak zel kan tum a, chumi tur chuan englai pawhin kan ngaihtuah reng a, mahni leh mahni intibuai hman a, insawi chhe hman kan ni ve lo tiin a chhang. Tuna kan thlir mek hi News X leh India News TV channel tangkawpin vantlang inkhawm Town Hall buatsaih a Kejriwal-a an kawmna a ni a. Anchor-in Kejriwal-a hnenah Sorkar Laipui Healthcare Scheme, Ayushman Bharat zawm lova Healthcare Scheme hrang an neih kherna chhan a zawt a, Kejriwal-a chhanna hi i lo thlir ho vang u. Tunah hetah in TV channel-ah ngei hian mipuite tan duhthlanna hun kan hawng ang a, Mipuite duh zawk zawk chu Delhi sorkarin a kalpui ang. Kejriwal ji, Ayushman Bharat hi kalpui rawh an ti a nih chuan Ayushman Bharat hi kan kalpui nghal ang. Delhi sorkarin vawiin hian mi zawng zawng, mi hausa leh mi rethei pawh ni se, damdawia an inenkawlna senso zawng zawng kan tumsak vek a. Sorkar damdawi in eng pawh Mohalla Clinic a ni emaw Hospital lian leh ropui tak takah pawh ni se Delhi sorkar hospital leh dispensary zawng zawngah awm man, test neih man, damdawi man leh inzai man zawng zawng a thlawn vek a kalpui a ni a. Sorkar laipui scheme Ayushman Bharat-ah ve thung chuan sum sengin insurance card siam a ngai a, chu card dawng thei tur pawh chuan lirthei eng chi mah nei lo chhungkua Fridge nei lo chhungkua, cell phone nei lo chhungkua, thla khata chhungkaw sum lak luh cheng singkhat tling lo nih kher a ngai a, chu kat dawng thei tur chu chhungkua engzat nge kan zingah hian awm che u in ban han phar chhin teh u. A hmu thei tur chhungkua te pawh chu kum khata cheng nuaih nga chin dawng thei turin insurance card an siam sak chauh va. Chu insurance card chu private hospital ah te hman theih a ni ang. Vawiin hian Delhi sorkarin sorkar damdawi ina inenkawl man a thlawhna kan kalpui mai bakah mi tu emaw sorkar damdawi ina inentir se a inentirna damdawi inah chuan a mamawh ang test na khawl leh damdawi lo awm lo lo awm remchang lo ta se emaw khawl awm tho mah se appointment a hmu lawk lo a ni a, thla khat aia rei nghah a ngai dawn a nih chuan Private hospital ah khawl changkang leh man to ber ber hmang pawhin test an nei thei ang a, a senso chu Delhi sorkarin a tum vek ang. Chutiang chiahin inzai chungchang thu ah pawh sorkar damdawi inah thla khat aia rei nghah a ngai dawn a nih chuan private hospital ah an inzai thei ang a, a senso zawng zawng cheng nuaih nga aia tam daih pawh ni se Delhi sorkarin a tum vek ang. Tichuan mipui ten min hrilh rawh u. Ayushman Bharat kan hmang ang nge Delhi Sarkar Health Care Scheme hi kan hmang zawk ang? tiin a zawt a. Mipuiin Delhi Sarkar Health Care Scheme tiin ring takin an lo chhang. Chumi hnuah Kejriwal hian Anchor hnenah, Tunah in channel ngeiah mipuiin an duh an thlangin thutlukna kan siam fel tawh a. Midangte pawhin lo en hlawm se, nangni pawhin puang darh ula a tha ang, tiin a hrilh. Kejriwal hian sawi chhunzawm zelin, Tun hi kan rama a vawi khat thlenna a ni. Kum nga hnuah mipui hmaah Chief Minister rawn inlanin Mipuite hnenah kum nga kal ta chhunga an hnathawh a that leh that loh a zawt a. Tunah kei chuan in hma ka sawi tur awm ang ang te ka sawi zo tawh a, kum nga kal ta chhung khan hna ka thawk nge thawk lo. Lo ngaihtuah ula, thawk loh angah min ngai a nih chuan min vote tawh lo ula, hna ka thawk nia in hria a nih chauhin min vote ang che u. Tunah hna ka thawk nge thawk lo, eng eng nge kan thawh min han hrilh ve tawh thung teh u tiin zawhna a zawt a. Chutah Anchor hian mipuite tan thusawina hun leh zawh duh nei tan zawhna hun a hawng a. A hmasa berah Asian Games-a silver medal latu hmeichhia rawn ding chhuakin tun hmaa an scholarship dawn a tlem thin thu leh Kejriwal-a sawrkar hnua sum leh paia nasa taka tanpuina an dawn thu a rawn sawi a. Amah ngei pawh cheng nuaih 75 a dawn avanga a lawm thu a sawi. Kejriwal a lo inrawlhin chung pawisa hmang chuan infiam mi ten an ei leh in an tih that a, uar leh zual zawka training an neih chhunzawm zel theih a beisei thu leh nasa zawka hmasawnna an hmuh zel a beisei thu a sawi a. Anchor hian midang tan hun a hawng chhunzawm leh a. Hun an neih tam loh avanga mi zawng zawng hun a pek vek theih loh thu sawiin banphar zinga nu pakhat upat hmel lam deuh tawh chu hun a pe a. Chu nu chuan an veng hming leh an bial hming te sawiin an bialtu mla chu Sharad Chauhan Aam Aadmi Party a nih thu leh a hnathawh that thu a sawi a. Delhi sorkarin tar leh upa te ngaihsak a, sakhaw hmun thianghlim tlawhna hun remchang a siamsak avanga an lawm thu leh Wagah border Amritsar-a a kal thu amah chauh ni lovin a bula thu te pawh chutianga Delhi sorkar zar zo an nih thu leh Delhi sorkar chunga an lawm thu a rawn sawi a. Kejriwal-a'n Delhi-a tar leh upa zawng zawng chutianga sakhaw hmun thianghlim tlawha an zintir vek tur thu leh a la zin ve lo zawng zawng te pawh zin vek tura a sawm thu a rawn sawi a. Chumi hnuah thusawi tunu chuan sawi chhunzawm lehin, Hetianga sakhaw hmun thianghlim tlawhna hun remchang min siamsak avang hian lawmthu kan hrilh che a. A tir atanga kan sawi fo thin ang khan keini chuan tun hnu zelah pawh kan bialtu mla leh kan Chief Minister te hi tuna mi char char te hi ni chhunzawm reng se kan duh a, hmeichhia te ngat phei hi chu kan vaiin i lamah kan tang vek a ni. Kejriwal a dam reng rawh se tiin hun a khar. Tuna kan thlir mek hi ABP News channel in Town Hall buatsaih a Arvind Kejriwal a mipui hmaa an kawmna a ni ve leh thung a. Anchor in Kejriwal a hnenah hian kan hnunga banner ah hian kum nga chhung tha takin kan hmang tih lianpuiin a inziak kuau mai a, inhmang tha tak takin i hria em ni tiin a zawt a, Kejriwal-a'n mipuiin hmang tha min ti a anmahni an lawm a, kum nga chhung kha tha taka hmang niin an inhre bawk alawm tiin a chhang a, chutah mipui zing atangin pa pakhat a rawn ding chhuak a. Mic chuhin tihian a rawn sawi, In zavaiin chibai ule. Ka hming chu Inderjat Singh niin Sanghnih pahnih atangin Delhi Sikh Gurudwara Management Committee member ka ni. Sir, i hnathawh tha tam tak hi kan sawi seng lova, hetia i hnathawh tha te kan sawi a, kan fak chhung che hian inthlan a lo hun leh dawn ta mai a. I hnathawh te hi kan sawi bang thei lo a ni sir. Heng hna te hi ka pian ve a chinah midang tumah in an la thawk ngai lova, ka hmuh hmasak ber a ni deuh zel. Midang pawhin an sawi fo angin i lakah hi chuan mipuite pawhin han zawh belh leh chuan tur vak hi kan nei lova, kan lung a awi tlang a ni. Mla te hmu tura ni sawm chuang chuang te nghah a ngaih thinnaah mipui ten zawhna leh sawiselna an nei thin a. Khang kha nang chuan i ti tawpin nang Chief Minister ngei leh i mla zawng zawng te pawh vantlang tana nelawm tak leh tlawhpawh phakin in awm a. Tuna in awm dan leh in hnathawh danah hian kan lung a awi tawk a. Hetianga awm chhunzawma thawk chhunzawm zel tur hian kan duh che. Delhi mipuite hi ka chhungte an ni i ti thin a, keini chuan Delhi mai ni lo, ram pum hruaitu Prime Minister i nih hun hi kan nghak hlel a ni, tiin a sawi a, mipui au ri leh kut beng ri a ring hle. Chutah he Sardar hian sawi chhunzawm zelin Education Department atana budget pumpui atanga 26 ngawt mai inruahman te hi khawi sorkar mahin an tih ve ngai loh thil ropui lutuk a ni a. Chutiang chiahin Health Department tana in budget dah hnem zia te, Accident tawk te tanpuina leh an nunna chhan nana in scheme thar duan zawng zawng te, heng thil zo zai te hi khawi atangin nge in ngaihtuah chhuah thin bik a, khawiah nge training in neih thin bik le? IIT Kharagpur atanga graduate chu in ina meuh mai a, mahse heng thil zawng zawng ngaihtuah chhuak tur leh thawk tur hi chuan vanangel te tan chauh lo chuan tih rual a ni lova. Kan tan Delhi mipuite tan hi chuan kan angel i ni ber e sir. Tar leh upa te sakhaw hmun thianghlim a inhruai te department tin maiah hian in hnathawh zawng zawng hi sawi sen a ni lova, a thlawhna mipuite tana in thil buatsaih zawng zawng te nen mi thenkhatin a thlawhna thil sem nasa lutuk leh Mipuite rilru hruai khaw lo zo vekah te an puh che a, mahse sar heng te hi la kalpui chhunzawm zel ang che. A thlawhna thil sem hi tih tawp tur a nih chuan MP leh mla rual te hnena sem thin hi tih tawp hmasak ber tur a ni ang, ka lawm e, tiin. Chumi hnuah putar pakhat rawn ding chhuak ve lehin an awmna bial leh an veng hming te a sawi a, tun hmaa an bial dinhmun hniam thin zia leh tunah erawh chuan sorkarin nasa taka tih hmasawn thu a sawi a. Tunah chuan stadium lian tak tak te din niin bus service te pawhin min rawn tlawh ve tawh a, Delhi huam chhunga veng awm dan tur ang takin kan awm ve tan tawh. Kan venga stadium sakna tur lungphum i rawn phum ni te khan mipui zingah ka tel ve a, Delhi khawpui chhunga awm ve tak tak anga inhriatna ka neih phah tia a sawi mek laiin Kejriwal-a'n kha stadium kha sak zawh fela hawn a ni tawh asin a rawn ti a. Thusawitupa hian, Ni e, a hawn ni pawh khan ka tel ve nghe nghe alawm. Tunah chuan Delhi khawpui huam chhung tak taka awm angah kan inngai vek tawh a, i chungah kan lawm em em a ni tiin lawmthu a sawi chhunzawm. Tunah NDTV in Town Hall an host tum a, mipui zinga school naupang pakhat thusawi hi lo ngaithlain lo thlir ho chhunzawm ila. Good evening sir. Sir, we all three of us are from government school. कौन सा school? Sir school of excellence Khichripur. बहुत अच्छा how old are you आप देख रहे हैं ये हमारे सरकारी स्कूल के बच्चे हैं हाँ। कितनी फर्राटे की अंग्रेजी बोल रहे हैं So we really want He school naupang kum 17 mi Delhi Sarkar School-a pawl 12 zirlai hian sap tawngin a hming leh a luhna school hming a sawi a. Tun hmaa pawl sawm thleng private school-a a luh thin thu leh Kejriwal-a sorkarin sorkar school a tih hmasawn hnuah private school chhuahsana sorkar school-a insuan lut a nih thu a sawi. I always thought that government schools can never compete with private schools but I am from a private school and the difference which I have observed being in a government school is wonderful. So first you were in पहले आप private school में थी? Yes sir, till 10th I was in a private school. Now you shifted 2 years back. Yes sir. ये पहले private school में पढ़ा करती थी अब 2 Angkhawr pawhin zirna siam that kawnga Delhi sorkar hlawhtlinna chu khawvel pum hriat a nih thu sawiin Kejriwal-a hnenah chutiang chuan engtin nge an tih theih bik a, engtin nge zirtirtute leh mipuite rilru an hneh theih bik tih a zawt a. This is almost a miracle. This is a very big achievement of your government. This is almost a miracle. Universally acknowledged that you made government schools really top class, really very, very good. आपने ये कैसे किया? How, how were you able to transform these schools the way that you did and transform लोगों का mindset change भी करना अभी इनसे आसान नहीं पूछते है. हैं आपको क्या-क्या चेंजेस नजर आए स्कूल में? Sir, in the past 2 years, Kejriwal hian zirlai naupang hnenah chuan eng kawng kawngah te nge danglamna i hmuh han sawi teh tiin a zawt chhawng nghal a. Naupang hian Delhi sorkar school-a hamthatna an dawn tam tak chu tunhma private school-a an hmuh ngai loh thu leh Private school nen chuan khaikhin phak ni pawha Can hriat never loh thu compete a with sawi the hial a. opportunities I got in the 15 years of my private schooling. हम लोगों ने एक तो infrastructure पे ध्यान दिया infrastructure पहले सर स्कूल की बिल्डिंग स्कूल का इंफ्रास्ट्रक्चर इतना खराब होता था Chutah Kejriwal hian chutiang taka nasa a Delhi sarkar school siam tha tur leh tidanglam tura an hmalak dan a sawi a. Tunhma chuan sarkar school building te a tawpa a chhiat hlawm em avangin miin sarkar school a luh an zak a. School chung school bang leh classroom chhunga bungrua a chhiain a hlui hle thin a. Chuvangin tuman sarkar school a luh an chak ngai lo. Kan sarkar tirh phat atangin education budget a let thawkah kan tipung nghal a. Building sak that hna leh classroom thuam changkan hna chak takin kan thawk nghal char char a. Chumi rual chuan a pawimawh ber. Zirtirtute leh principal te rilru ti phur tur leh kai harh turin ram changkang tak takah training turin kan tir chhuak a. Principal zawng zawng foreign-a training neih tirin zirtirtu dangte pawh ram chhunga training na hmun changkang leh lian tak takah training kan neih tir vek a. Chutia an training zo Delhi-a an rawn let leh chuan rilru thar rawn pu hawiin thahnem ngai takin hna an thawk a. Delhi sorkar school hmel an rawn ti danglam ta a ni. Tichuan tunah hian kumina pawl 12 result chhuakah khan Delhi sarkar school in 96 pass percentage neiin private school in 93 percentage an nei ve thung tiin mipui hmaah chhuang takin sarkar school a zirlai naupang te leh zirtirtu te a fak. Delhi sarkar school te hian hma sawn deuh deuh zelin hemi hnu 2021 CBSE pawl 12 exam result tih chhuah takah phei kha chuan Delhi sarkar school pass percentage hi 99.9 lai a ni a, kum tinin hma an sawn deuh deuh zel a ni. Tuna kan thlir mek hi Delhi sarkar school a zirlai thenkhat lehkha zir chunga school a chhungkaw chawm nana hnathawk pah te an ni a. An chungchang thu a an zirtirtupa thusawi hi i lo ngaithla ang u. Heng naupang te hi kawngpui sirah sakawr lem an siam a an zuar lai kan hmu a. Tum khat chu kan school zawn ah tak hian kan hmu hlawl mai a. Tichuan school ah in rawn kal duh ang em? Lehkha te in zir duh ang em? Tiin kan zawt a. Aw, kan duh alawm, kan rawn kal ang tih a min chhan hnuin an inah kan va len chilh a. Chuta tang chuan school ah kan hruaiin lehkha kan zirtir a. School ah hian lehkha kan zirtir mai bakah an hna thawk chhunzawm zel turin kan ti a. An sakawr siamna tur hmanrua te pein tihian lehkha zir chungin an thil siam hna an thawk pah reng a, an hralh bawk a. Chhungkaw tan sum an la lut pah reng a ni. Hetiang Delhi sarkar school Education Minister thahnem ngaihna leh kan Principal te thawhrimna zara kan nei thei hi ropui kan tiin kan inchhuang hle a. Pawl nga an nih atanga sakawr siam chunga lehkha zir kha tunah pawl 12 lai an lo thleng ve ta a. Result tha tak an neih pawh kan beisei a. Tun dinhmunah hian hemi kawnga kan hmalakna hi darh zau chho zelin a tira naupang panga paruk vel lek nei khan tunah chuan hetiang background nei zirlai naupang hi 20 lai kan kawl mek a ni. Tunah zirlaite thusawi lo ngaithla chhunzawm ve thung ila. Hetianga Delhi sorkarin lehkha zir theihna remchang min siam sak hi kan lawm hle. Kan tette atangin lehkha zirte chu kan duh ve thin lutuk a. Mahse chhungkaw lamah harsatna kan nei avangin hna kan thawh a tul a. Kan hnathawhnaah sar hi rawn kalin lehkha zir kan duh leh duh loh min rawn zawt a. Kan duh thu kan hrilh hnuin school ah min hruaiin principal leh zirtirtu tam takin min tanpuiin kan thil siamna tur hmanrua te min pe a. School ah hian lehkha zir ula, sakawr lem siam pah bawk ula, in thil siam te chu hralhin lehkha zir chungin inchhungkaw tan tangkai takin hna thawk rawh u tiin tihian vawiin thlengin min tanpuiin lehkha zirna hun remchang min siam sak a nih hi. Tunah kei hi chu Paul kaw zir lai ka ni a, a tir chuan inah engmah thawk lo leh lehkha pawh zir chuang lovin kan awm mai mai a, kan chhungte sakawr lem siam kan pui thin. Kan zirtirtute hian kan ute sakawr lem siam lai leh kawng sira an zuar lai chu lo hmuhin lehkha an zir duh leh duh loh an lo zawt a. Kan uten an zir duh thu an hrilh hnuin tihian school ah min hruaiin lehkha min zirtir ta a nih hi. Hetiang taka mipuite tana huap zo sorkar leh sorkar thianghlim hi Delhi mipuiten an duhzia chu Aam Aadmi Party din a nih hnua Delhi Assembly Election neih tawh zawng zawng result ho hian a tichiang em em a. Nikum inthlan dawn lai vela news channel pakhatin Delhi mipuite an kawm kualna a mi thenkhat thusawi hi lo thlir ho chhunzawm dawn ila. Thusawitu tam tak an awm a, a tam berin Aam Aadmi Party an duh thu an sawi tlangpui a. Tun tum video ah hian chung ho zinga mi pahnih thusawi chu kan thlir ho dawn a ni. Mi lehkha thiam lo ka ni a, mahse ka ngaihdan kan hrilh ve ang che. Ka ngaihdanah chuan mi hnuaihnung leh mi retheite tana hmasawnna leh malsawmna thlentu hi ram hmasawnna hna thawktu tak tak chu a ni. Tichuan zirna tih hmasawn kawnga Kejriwal-a hnathawh ka hmuh hian ka ngaisang lutuk a, a fan ka ni ta. Bjp ruhkawl lutuk chhungkua kan ni a, Indira Gandhi-in National Emergency puanga eptu party hruaitu te a man khawm chiam tum pawh khan ka pa hi jail-ah a tang ve nghe nghe. Chutiang taka bjp ruhkawl chu kan ni ve a, bjp lo party dang hi vawi khat mah kan la vote lo. Mahse tun tumah hi chuan Kejriwal-a kan vote ang tih a sawi laiin a kawmtunu hian engvangin maw tiin a lo zawt a. Chutah hepa hian, A chhan min zawt maw? Kei pawhin thil pakhat ka zawt ve ang che. Keini miretheite hi engtin nge kan awm i hria em? Kan fate private school-ah kan kaltir ve thei si lo va, mi pakhatin sorkar school te private school ang chiahin a rawn siamin a rawn chawi kang a, engvangin nge chu pa chu ka vote lo vang? Ek baat batao, hum garib tabke se aate hain, hamare bachche private mein nahi padh sakte, us aadmi ne hamare yahan ke school jo hai private level ke bana diye, to main kyon na vote doon use, aur agar aaj usko vote nahi diya na, aaj agar wo haar gaya hindu musalman ke naam pe, to koi neta kabhi kaam nahi karega. Hindustan mein. India ramah a vawi khat nan politician pakhatin a hnathawh that chungah vote a dil a. Hindu Musalman tih vel mai mai avanga a tling lo a nih ngat chuan tun hnuah tuman hnathawh tulna an hre tawh lo vang a, inthlan lo awm leh apiangah Hindu Musalman tih vel hmangin vote an zawng chhunzawm zel tawh ang tiin a chhang a, a bula miten sawi tha tiin kut an lo beng sap sap hlawm. Hindustan mein pehli baar kisi leader ne kaam kara hai aur wo kaam ke naam pe vote maang raha hai aur agar aaj wo haar gaya to Hindustan mein kabhi koi kaam nahi karega har election Hindu musalman pe lada jayega. Chumi hnuah sawi chhunzawm zelin. Hindu musalman ke naam pe jhagde to mil sakte hain na pet ko roti milti jo pakda jayega use jail mil jayegi kuch nahi milta beta ladai jhagda. Hindu Musalman tih vel avang te hian insual buaina leh intih buaina chu kan hmu thei ngei a, kan pum tan chaw erawh min pe lo, buaina chauh min pe. A van duai deuh an man fuh te chu zela an tang a, chu zawng chu a ni, a bak engmah a awm lo tia a sawi laiin a kawmtu nu hian Hindu Musalman tih thu hi engvanga rawn sawi nge i nih tiin a zawt a. Chutah hepa hian thinrim takin Amit Shah an Shaheen Bagh buaina chingfel mai lova Hindu Musalman tih hmanga vote zawn nan leh Kejriwal-a mawhchhiat nana an hman hlauh thu a rawn sawi chhuak a. Union Home Minister Amit Shah chu na taka sawiselin Shaheen Bagh-a lungawi lohna lantirtute hnawt darh theitu chu Home Minister a nih thu leh chu chu a ti thei lo a nih chuan Home Minister a nihna bansana pawnfen feng turin Amit Shah chu a ti a. Shaheen Bagh hi a enkawl thei lo a nih chuan Delhi Police hi Kejriwal-a kutah hlan se. Minute 15 chhung lekin Kejriwal hian a ti fel nghal ang. Law and order maintain thei lo ringawt mihring hi Home Minister ni tlak a ni lo ve. Kejriwal ke under kar de kya aaj aadesh de rahi hai cabinet Delhi police Kejriwal ke under hai dekh lo 15 minute mein sab khali kara dega wo jo vyakti law and order ko maintain nahi rakh sakta wo hamara grih mantri kehlane layak nahi hai. Ka pa ten bjp a min lo awmpui leh khati taka bjp a an lo ruh thin te kha ka ngaihtuah let hian ka zak tak zet a ni. Hame sharam aati hai ki hum aaj tak BJP ko support karte aaye. Bahut sharam aati hai apne pitaji pe. Unhone hame Jansangh ka khoon pilaya. Hame aisa aadmi chahiye koi bhi ho. Eng ang mi pawh ni se. Mi rethei leh hnuaihnungte tana thawktu tur hi kan duh ber a, chung mi chu kan vote ang. Kan fate sorkar sikul atanga zir chhuak vek an ni a, tunhma chuan an sikul bang hi bal em emin lu a vut kai phung leh thlan tla phulin an rawn haw a, an hma hun tur ngaihtuahin lung a chhe thin hle. Tunah erawh chuan chung sorkar sikul atangte tho chuan changkang tak private school naupang ang chiahin an rawn chhuak a. Heng thil mak thlen tirtu hi vote lovin engtin nge Hindu Musalman titute hi ka vote thei ang? India rama a vawi khat nan leiba nei lo sorkar surplus budget nei thei sorkar a rawn lang a, ka rilru leh ka vote tur chu chiang takin ka ti fel tawh a, a bak chu Delhi mipuite kutah a innghat a, an tha tih tih an vote ve tawh mai ang chu tiin a chhang. Tunah chuan college zirlai inthlana an vawi khat vote thlakna tur ho an kawmna a zirlai pakhatin Kejriwal-a leh Modi-a te chungchanga a hmuh dan leh a ngaihdan a sawi hi ngaithlain i lo thlir ho ve leh ang u. Modi ji leh Amit Shah te hnenah kan ram mipuite sum thawh chhuah income chungchang kan zawt a nih chuan bawng chungchang thu min sawipui daih ang a, inthlan campaign laia an sawi chhungkaw tin hnena cheng nuaih 15 sem chungchang kan zawt a nih chuan Muslim hmeichhia te tana tin talak an tih an tih tawp thuin min chhang hlovang. Hnathawh tur min pe rawh u kan ti a nih chuan Jammu and Kashmir puala Special Provision Constitution Article 370 an hlih thu an sawi leh daih thung ang. Hindu Musalman Hindu Musalman tih vel bak tih thiam leh tih theih dang an nei lo a ni ber. Inthlan a lo hnai a, chutah pawh Hindu Musalman tih bak sawi tur an hre lo va. Kejriwal a lah a hnathawh tha leh mipuite hnena a thil sem vel avangin an bei ta hlauh va. Hetianga Kejriwal-a'n Delhi mipuite tana thil tam tak a thlawna a sem chung hian India rama surplus budget nei thei sorkar awm chhun niin sum dinhmun leh ei leh bar dinhmun pawh a tha ber te zinga mi a la ni fan a. Delhi-a Kejriwal-a hnathawh ang hi state dangah a thlen ve awm ka hre lova, a thlen theih ngai pawh ka ring hek lo tia sawi laiin a kawmtu nu hian eng hna nge i thawh lehkha i la zir zawk nge tiin a zawt a. A sawitupa hian Delhi University-ah BCom Honours ka zir mek a, tun inthlan hi ka vawi khat vote thlakna tur a ni tiin a chhang a. A kawmtu nu hian i vawi khat vote thlakna tur a ni a, eng eng te nge i ngaihtuah a, i rilru ah eng eng te nge lo awm tiin a zawt leh a. Tichuan he student hian Student ka nihna angin hei hi ka ngaihtuah. Delhi Police hi sorkar laipui thuhnuaia awm a ni a. Sorkar laipui laka lungawi lohna lantirtu zirlai te Delhi Police in lainatna leh dimdawihna nei hauh lova kut an thlak a an vua te hi a pawi ka ti. Chung zirlai te humhim tur leh chhan tur chuan sorkar laipui Home Ministry thuneitu ten engmah an ti lova. Kejriwal-a tih mualpho tum reng rengin hun an hmang a, Kejriwal-a chutah chuan a kal lo, Sahin bakah a kal lo, chuti khati tiin an puh kual a. Sahin bak a va inlan ve ringawt hi Kejriwal-a hna a ni lova, hna dang tam tak thawh tur a nei. Kawngpui tha min siam sakin a thlawnin tui min pe a, darkar 24 chhung electric min pein hna dang tam tak pawh a thawk a. Tunah hian ka vawi khat vote thlakna tur a ni angin ka thiante leh ka unau thenkhat te pawh first time voter an awm nual a, chung zawng zawng chuan Kejriwal hi kan vote ang tiin a chhang. Chumi hnua kawmtu nu hian i ngaihdanin politics hi engtianga khelh tur nge ni a i hriat thalai i ni a, i vawi khat vote thlakna tur a ni a, tun hma lama thil lo kal tawh thin dan leh Tuna politics an khelh mek dan hi engtin nge i thlir tiin a zawt leh a. He student hian tun hma chuan dawt thu tam tak tiamin politics an khel thin a, chu chu Kejriwal hian a rawn ti tawp. Midang chuan an sorkar term tawp thlengin an thutiam an ti hlawhtling ngai lova. Kejriwal erawh in tunah hian an manifesto an tiam te kha a ti hlawhtling vek tiin a sawi a. A kawmtunu hian, Mahse an tram tawp dawn tep a an ti hlawhtling chauh alawm tiin a rawn sawi a. Chutah student hian, Hun a duh deuh a nih pawhin an manifesto an ti hlawhtling tal alawm. Eng sorkar dang mahin An term tawp hnu pawhin an manifesto an tihlawhtling ve ngai lo. Tunah hian Shaheen Bagh-ah lungawi lohna lantirin mi thenkhatin kawngpui an dang a, chu chu Amit Shah te hian remchangah lain Kejriwal a sawichhiat nan an hmang a. Hindu Musalman tih vel hmanga Kejriwal a sawichhiat chauh loh hi chu tih theih dang an nei lo va, sawi tur dang pawh an nei hek lo a nih hi tiin a chhang. Chutah a kawmtunu hian Shaheen Bagh, CAA, NRC tih vel hi Delhi inthlan chuh chhan leh vote zawn chhan tlak a tling i ti em tiin a zawt leh a. He BCom zirlai hian tling lo tling lo Delhi mipuite tana hnathawktute hi Delhi mipuite chuan kan duh ber a. Delhi-ah Kejriwal an rorel se, Central-ah Modi an tiin a chhang. He BCom zirlai ina a sawi ang deuh tak tak hian Delhi mipuite hian Delhi inthlanah bik chuan hneh takin Kejriwal-a party an thlang tling a, Lok Sabha inthlanah erawh chuan Kejriwal-a party hi party thar leh te tak te a nih avangin awmzia an nei pha lo tih hriain bjp bawk an vote leh a. State danga Aam Aadmi Party an len ve deuh hnuah engtin nge a nih zel dawn tih erawh hunin a la rawn hrilh ang a. Video hmasa lama kan tarlan thin angin tunah Aam Aadmi Party hian state hrang hrangah inthlan an chuh ve leh dawn mek a ni a, hmasawnna eng emaw chen chu an hmu turah te pawh han ngai ila a tha awm e. Next video ah Uttarakhand politics leh Aam Aadmi Chief Ministerial candidate chanchin lam thlir ho ve leh turah in ngai ila, tuna tan chuan heti chin hi ni phawt se, mang tha vek ule.